Thianghlim i lo ngaithla ang u. Nehemia bung khat chang khat atanga changa thu hi. Hakalia fapa Nehemia thute chu heti hi a ni a, kum sawmhnihna Kislev thla ah Lal khawpui Susan-ah ka awm laiin ka unau pakhat Hanania leh Judai ram ata mi thenkhat te an lo kal a, ten Juda ho sal atan chhuak la dam te chanchin leh Jerusalem chanchin ka zawt a. Ten ka hnenah sal atan chhuak chumi rama dama la awm chhun te chu chanchhe tak leh sawichhiatin an awm a. Tin, Jerusalem kulh te chu a chim rem rum tawh a, a kawngkhar te pawh a kang asin, an ti a. Tin, heti hi a ni a, chung thu chu ka hriat chuan ka thu chawt a, ka tap a, ni engemaw zat chu lungngaiin ka awm a, tin, chaw ka nghei a, van Pathian hnenah ka tawngtai a, Aw Lalpa, Van Pathian, Pathian ropui leh hlauhawm, nangmah hmangaiha i thupek pawimawh te zawmtu thuthlung an chunga thuthlung hlena khawngaihna tilangtu Israel thlah te sualna i chunga kan sualna thupha ka chawi chhung hian i beng lo chhiin i mit lo meng la i chhiahhlawh tawngtaina i hnena a chhun a zana i chhiahhlawh Israel thlahte, ka ngensakna hi lo ngaithla teh ang che, kei leh ka pa chhungte chu kan lo sual ta si a. Helaiah hianin kan hriat angin Nehemia hi Persia lal ropui tak mai Artaxerxes Lal thil ti thei tak mai chumi hnuaia Lal no wine hlantu milian tak mai a ni tih kan hria a. Tichuan, chutiang thu nei danna ropui tak mai kawltu leh neitu chu ni mahsela, kha Susan Lal inchhungah khan duh ang ang eiin in thei mahsela, Nehemia rilru chu ama chi leh kuangte Juda ho ramah leh an khawpui ber Jerusalem-ah chuan a awm reng thin a. Kha mi a awmna kha temporary a awmna a ni tih a hria a, ama nihna tak tak chu Jerusalem makha a ni a, ram dangah awm mah se, hnalian thawk mah se, Jerusalem a kha a rilru ina ngaih ber leh a thlir ber Pathian hnena tawngtaina chumi chu a ni thin a ni tih hemi ama lehkhabu kan chhiar hian kan hmu a ni. Tin, lal tha tak a nih avangin khami wine hlantu pawimawh tak leh tangkai tha tak mai fel tak a nih avangin a hnu lawkah chuan Governor-ah a tang nghe nghe ni tih kan hria a ni. Kan hriat angin Persia ram chu khati hun laiah khan a ropui em em a, a ram a zau a, a ramin malsawmsakna a dawng nasa bawk a. Chutiang anga nuamsa taka awm thina kha Lal uain lo hlantu pawimawh tak mai a kha a ni tih kan sawi tawh kha. Mizo zingah hian chutiang hna chu lo ruak ve ta ngai sela, a thawk duh tur, a thawk chak tur hi kan tam hmelin ka ring a. Lal in tur uain tha bik Chumi han tem lawk vel leh ruihna khawpa han tem mai duhawm chi a mi thiam leh mi fel kan tih zingah pawh hian tam tak kan awm mai thei. Amaherawh chu Nehemia hian chutiang chuan kha hna a thawh lai khan khawvel nawm chenna emaw kha Persia ho ina nuam an tawlna ang chi khan emaw a rilru kha a la ve ngai lo va, fel takin Pathian mi, Pathian hnamthlan, Juda mi a nihna kha khawi hmunah pawh awm sela, he khami a kotu leh a neitu Pathian a thlangtu ropuia kha a hre reng thin a ni. Tuna kan sawi tum taka pawh hi Komi Lal Isua'n a sawi Middle East-a tuna Palestina, Palestinian ho leh Israel ho ina an inchuh Jerusalem khu a ni lova. Tin, Lal Isua rilru-ah Komi khawpuia khu tunlai hun angah chuan khami chungchangah khanin ngaihtuahna a hranpain awm lo a ni maithei e. Lal Isua he khawvel ata chhuah vana rawn dawn hnaiah khan a chanchin tha kan hrilhna tur, a zirtirten an hrilhna tur hmun a sawi chu Jerusalem-ah te, Judai leh Samari ram khawtinah te kawlkil thleng pawhin ka thuretu ting ni ang a tih khan khumi Jerusalem khu a tihna niin a lang lo va, Ringtute kan awmna piang mai a kan khawpuia hi leh kan rama hi chumi chu Lal Isua'n Jerusalem ma chanchin thuhriatpuitu niin a chungchang a sawi nen hian thuhmun a ni tih kan ring tur a ni ang a. Chumi ni lova Middle East a zuk kal a, a chanchin tha kan zuk hril dawn a nih chuan min ran tan thil tih theih a ni lo. Chuvang chuan Lal Isua rilru-ah Jerusalem kha amah hun lai ngeiah pawh khan a ngaipawimawh em em a. Lal Isua'n Jerusalem a ṭah chhan thu pawh Bible-ah hian hmun engemaw zatah kan hmu a ni. Mathai bung 23 chang 37 leh 38 ah khan kan Lal Isua'n Jerusalem a ṭah chhan chungchang kan hmu a ni. Aw Jerusalem, Jerusalem, zawlnei ho thattu, i hnena an rawn hruai te lunga lo deng hlumtu, arpuiin a note a thlahnuaia awpkhawm ang nge ni fate vawi engzat nge awpkhawm ka tum kha nimahsela in duh si lova Lal Isua khan a ti a ni. Engati nge Lal Isua khan chuti tak maia Jerusalem khawpuia kha a ṭah chhan? Khawpui dang tam tak pawh a awm. Tin, Lal Isua, Pathian Fapa, engkim hria chuan khatih hun laiah khan khawpui dang, ram dangah khan tam tak a awm a ni tih a hre chiang. Tin, thuthlung hlui hun kan kan en chuanin Pathian ngei pawhin Sodom leh Gomorra chungchang nga a kut thlakna kan hmu a. Sodom leh Gomorra khawpui te Pathian duh lo zawng anga an awm avangin Lalpa Pathianin mei leh katin a kang a, a sawisa a ni tih kha kan hria a. Pathian mithi khawpui chungah hian a fu ring thin a ni tih hi a lang chiang lutuk. Thuthlung hluiah pawh chu chu dik angin thuthlung tharah pawh chu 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 a la ni reng. Doctor Billy Graham-a chuanin Thuthlung lui huna Pathianin Sodom leh Gomorrah a sawisa a sawisak dan atang ngaihtuah khan tunlai huna khawvel khawpui hrang hranga heng New York kan tih te khawpui lian hrang hrang te suahsualna Nen hi chuan khaikhin e tham pawh a ni lo. Nimahse khatih laiah khan Sodom leh Gomorrah sualna kha Lalpa Pathianin e a tuar thei lo khatiang khan a sawi sa a. Tunlai khawvela khawpui lian te pawh hi Lalpa Pathianin tiang hian suasam e a duh a ni tih hi kan hre chiang tur a ni a ti a. Chuvang chuan Lal Isua'n Sodom Leh Gomorra khawpui sawi lovin Jerusalem kha a vei em em a, a chhan chu Pathian khawpui, Pathian mite khawpui a ni a. Chuvang chuan khawpui dang zawng zawng aia thianghlim bik tura Lalpa Pathianin a thlang leh a beisei leh a duh an ni a. Nimahse tuna kan hriat tak ang khan awpkhawm, Lal Isua'n awpkhawm a duh a, Pathianin awpkhawm a duh a, nimahsela an duh si lo va, khawvel lamah an kal a. Khawvel nawmchenna an kal a, Pathian an hriat loh avangin e nasa takin Pathian dodal zawngin an nung a. Chuvang chuan Lal Isua khan Jerusalem kha a ṭahkhum ta chut a ni tih kan hria a ni. A chhan chi hrang hrang kan hre kan hmu thei ang. Khati hun laiah khanin anmahni sakhawpui thuna an ser leh sang khang an thil pek zawng zawng te chu a pangngaiin tikhanin hma an la a, an inthawi a, Pathian hnenah sawma pakhat aia tam an hlan a. Chutiang chuanin hma an la reng a ni. An inthawin a, ran an thawin a, thisen te chu nitin mai khanin a luang chhuak a, chumi hmang chuanin khang mipui te khan Lalpa Pathianin khatiang an ti khan lungawi dawnin an hria a, chutiang chuan an inthawi a, puithiam te pawh an hmanhlel em em a ni. Nimahsela Lalpa Pathianin a inthawi a te nunah khan, an awm danah khan lawmna a nei si lo va. Chuvang chuan a inthawiin a zo zai te kha Lalpa Pathian mithmuah chuan e thil tenawm a lo ni a, ka hne a tiin a lo sawi ta hial a nih kha. Awle tunlaia kan Aizawl khawpui te hi Aizawl khawpui aia ringtu Kristian te solid thatna khawpui hi India ramah hian khawi khawpui mah hi awm lo. Tin India ram mai pawh ni lovin khawvel hmun dang kan thei pawhin Mizoram anga Kristian te tamna khawpui hi a awm lo. Biakin pawh heng aia biakin thatna khawvelah a awm lo. Chu mai pawh a ni lo. Kan biakin a tha a, a ropui. Mahsawmna tur chu ni ngei mai. Amaherawhchu Lalpa Pathian chuan kan kalkhawmna tur inai hian a kalkhawm ate thinlung kha Eng ang nge tia kha a ngaihtuah zawk a, tin a biak buk a, amah kan chibai buk a kan lo kal khawm mai ai khan engtin nge kan nitin nun tak tak a kha kan an khami Jerusalem khawpui ngei pawh kha engtin nge an khawsak tia kha Lal Isuan a ngaihven a chu a ni. Kan sawi angin Pathian nena thil pek chungchangah pawh na mel lovin an ti tha a, An pe khawm ruih ruih a, sawma sawm te an hlan a, sawma pakhat hi chu mi in pek tham ah an ngai lo ang, an sit khawp ang. Chutiang chuan tunah hian kan kohhran, kohhran tin mai hi Presbyterian kan ti te, Baptist kan ti te, UPC Salvation Army ho zawng zawng te pawhin an ngaihtuah ta ila. Hotuten thahnem an ngai bawk a, Kohhran mal leh he mia pawl anga hotuten thahnem an ngai bawk a. Sual thil pek chungchangah chuanin hma kan sawn nasa, hma sawn hi a sual lo. Hma kan sawn zel tur a nia. Nimahse a thil pek petu keimah leh nang kha Lalpa Pathian a thlir ber a chu ni. Mahni lo khan ka chawlh kal ta khan kan Aizawl Bethel Camp Bethel Presbytery khawmpui ram North ah kan hmang a, chumi ah chuan kan moderator kal chhuak chuan heti hian a sawi a, Pathian nena kan thil pek te hi a tam tial tial a lawmawm, amaherawh chu thil pek Pathian kut a hlan tlak loh hi Kan kohhranna thil pek a lut ah hian tam tham tak tih tham zet hi a awm tawhin ka ring a ni, a ti a ni. Chuvang chuan hmuh dan thianghlim a kan hmuh loh chu Lalpa Pathian hnenah kohhran ho ah hian pe lo ngam ila a tha lo maw, a ti a ni. Nimahse kohhran ho hian min an rawn pek duh phawt chuan eng ang ngang hmuh pawh ni sela tiin kan ngai tawh a ni maithei. Unau duh tak chu tiang chu a ni lo. Lalpa Pathian ngaihdan hi kan rilru ah kan ngaihtuahna hin lian ber sela, Lalpa Pathianin keimahni ber mai a hi min ngaihtuah chu in ta a ni. Chuvang chuan keini Jerusalem chu Aizawl a lo ni ta a, Aizawl leh a chhe vel hi han ngaihtuah teh. Hei kum 27 atang khanin keini Set Free Ministries hote hian Aizawl khawpui leh a chhe velah hian. Kan khawpui then thianghlimna atan e October thla piangin Hindu ho ten puja urhsun tak maia India ram hmun hrang hranga an nei tluk tluk lai hian chu mi hmelma pa anmahni bumtu hnathawh then fai hna chu kan lo thawk ve thin. Hmun engemaw zatah chu chu Pathian thil tih theihna kan lo dawng tawh a, kan lo hmu tawh a ni. Tunhma chuan Song Brigade area te te chu bawlhhlawh tak mai, nula leh tlangval a nupui pasal nei pawh an awm e, chung ho nuam tawl an kalkhawmna a ni a. Tin Haflong kan tih te, Red Rose kan tih te, chung hmun hrang hrang, Aizawl khawpui hrang hrang, World Bank Road kan tih ang chi te, kan chheh velah kawng nuam leh hmun nuam deuh a piang mai hi Mema pa Diabol chuan tibawlhhlawh turin khang thil pek tam tak mai petute kohhran atang khan mi a bum a, tih tunah hian bawlhhlawh tak maiin kan khawpui chu a lo awm ta. A va lungchhiat thlak em? A va pawi em? Hman deuh khan mi pakhat chuan Pu Zual, hei Millennium hnuaia a market hnuaia parking hmun te te hi lungchhiat thlak tak a sin. Chhunah pawh hian mi engemaw zat hi an sual rawngbawlna atan an hmang niin an sawi sin, a ti a. Motor dah nan a ti a ni a, sual rawng sual sual rawngbawlna atan a ni lo va, zuinna atan a ni lo va, hmeichhe mipanna hmanna tur hmun a ni lo va. Chuvang chuanin Mizo Kristiante Lalpa Pathian zawn chhuah te hi heng hmun bik kan siam te hi a nih dan tur ang tak hian a company in an siam ang tak te hian hmang tur kan ni dawn lo ni. Chuvang chuan zan hnih chu sawmi a kawtah sawn a gate-ah sawnin Pathian thu kan sawi tawh a. Zan dar 11 leh chanve velah Pathian thu te kan sawi a ni. Thleng thianghlim, sawngte thleng pawh sawn thleng thianghlim ngai a ni a. Keimahni inchhung pawh hi thleng thianghlim ngai a ni a. Kan khawpui leh chhe vel hi Lalpa Pathian thil tih theihna atanga thleng thianghlim a ngai. Kan khawpui bawlhhlawh dan te leh a chhe vel bawlhhlawh dan te hi kan hria. Kohhran ho in kan tawngtai thin. Aw le biakinn ah zing ah maw zan ah emaw kan tawngtai thin hi a tha. A pawi lo. Amaherawhchu khang baw chhiatna hmelma pa ina suam hmang pa ina mi a sawisakna hmunah khan suam hmang tawk te sawisakna hmunah khan Lal Isua'n kal turin min duh a, kal lo a biakin luma khatia tawngtai a kha a tawk lo a ni tih kan hria. Lal Isua'n engtin nge sawi kha? Chumi chuan kal lo la a ti a ni. Kal lo la tih khan hmun la chanchin tha hre lo te hnenah tihna mai a ni lo. Kal hi a ngai. Kan chheh velah, kan thenawm khawp vengah mai pawh lovin Aizawl khawpui hi keini Kohhran ho kutah Lalpa Pathian a dah a ni. Awle, kan mangan tawpah chuanin kan Synod Revival Committee programme te leh mi thahnem ngai te programme in AR Lammuala te khan kalkhawm thin. Kalkhawm kha a tha. Salai kalkhawm kha a sual lo. Mahse, miin sualsual ruang an bawlna, Setanan kha mi a sawisakna kha hmunah khan kal tur a ni. Mi engemaw zat chuan in hriain ka ring a. India ramah hian tunlai thleng pawh hian Kohhran ni lo, Parachurch ni lo, National Prayer and Church Transformation Initiative an ti a, Kohhran ho India ram chhanchhuahna atan India ram Kristian te, India ram mipui te Lal Isua hnena hruaina hmanrua atan tawngtai pawl an insiam a, Parachurch a inti lem lo. Kei pawh vawi zat chu an zingah ka tel ve thin a. India ramah chuan khang ho khan hmang nasa em em a ni kum November ah Tiruvela kan zuk kal te chuan Pastor Zanga rual kha Anmahni thawhna kohhranah khan khang tawngtaina, hmelma paina, ram lak zelna daltu leh tibawlhhlawhtu hmachhawn tura tawngtai tur khan tawngtaina infuih thar tur khan mi Pastor Sanga rual an lo kal a ni. A ropui lutuk. India ram, vai ram kan tih mai a Kristian ho hi chanchin tha hre lo te nena hrin achang an hriat lo na tih lo ah chuan keini ai hian an changkak zawk, an thianghlim zawk. Chuvang chuan an an chungah hian an mahni ah hian entawn tur tam tak kan nei a ni. Chuvang chuan Mizo Kristian te tunah hian kan inbuatsaih thar a ngai. Pathian thil tih theihna ropui kan hmuh chian, kan kan rinchhan chian a ngai. Hmeichhia mipanna chungchang a han ngaihtuah teh. Kan bawlhhlawh zia te hi a van rapthlak tak em. Heng sum leh pai erawh kan pawm ham em em mai sia. Mi thenkhat chuan kan that lohna lai, kan fel lohna lai sawi sawi hi tha lo, Setana tih lawmna a ni an ti a. Nimahsela chu chu a ni lo. Kan dik lohna min sawisaktu tur tumah an awm lo. A hre ber chu keimahni kan ni a, Lalpa Pathian tiin kan dik lohna hi kan dik lo tih ngam ila. Kohhran inkhawmah te kan tha mang si lo hi e kan tha kan ti alawm thu kan insawisak liam liam a, a tha lo chu tha lo tih ngam tur, a dik lo chu dik lo tih ngam tur, keimahni inchhung ngei ah te pawh hian chutiang chu kan zia a ni tlat. Mizo Kristian te khawpui lian ber chu kan Jerusalem ve chu Aizawl hi a ni. Chuvang chuan kan then thianghlim ah maw kan phur ber? Tin duam chungchangah te hian e ringtu kan nihna hi kan hre lo emaw tih mai tur a ni. Kan pawmham em em mai. Tin kan biakin lah tha tual tual. Nimahse chhungawm te kan dal tial tial emaw tih tur a ni lo i si. Chuvang chuanin tunah hian kan inngaihtuah chian a va ngai tak em? Lalpa Pathianin keimahni a beisei chu thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi engmaw set lovang a ti a ni. Nehemia kha Jerusalem kulh a chim rem rum tih an hriat khan a na a, amah kha a zak a, hrehawm a ti a. A chhan chu Lalpa Pathian Jehova hming kha sawichhiatin a awm, mi ringlo miten an hmusit dawn a ni tih kha a rin dan leh hriat dan leh hmuh dan a ni tlat. Tunah pawh hian keini Aizawla a Mizo anga awm tih chuan kan dik lo nih kan hmu fiah lo zawk. Amah si pawn lam atanga Hindu, Musalman ho leh Kristian dang te pawhin min rawn hmuh danah chuan kan nep khawp a ni. Khawpui lian tak ni siin tunah hian AIDS natna Pung chak berna India ram hmah chuan kan ni ta nia sawi a nia. A van pawi em? Chu chu hmeichhia mipanna kan hman dik lo nasa avang a ni. Lalpa tan invawn thianghlim lamah keimahni in hma kan sawm lo tihna a ni. Chuvang chuan lang lamah hian hmasawn mai ila, unau duh tak, Lalpa Pathian ṭihna kawngah hian, a duh zawng zawng kawngah hian enge kan dinhmun, Kohhran ho hi enge kan dinhmun, kan inngaihtuah chian a ngai a ni. Chuvang chuan Lalpa Pathian min enthlatu-ah Zawlnei Ezekiela enthlatu atana a ruat ang khan nang leh kei hi min ruat a, chuvang chuan a dik lo chu a dik lo tiin a thi te hnenah chuan an thih thu sawiin mi lapa in a bum a nih chuan an bumna atanga kai tho tur khan hma kan lak a ngai a ni. Engemaw ti zawng ngaihtuah chuan mi thenkhat chuan A, tunlai kan thalai te hi an van buai tak tak a ni. Park nuam a leh hmun zau zawk an duh ang an han len velna tur hmun te e an nei lo va an ti a ni. Aw le, chu chu e a awm khawp mai. Amaherawh chu Aizawl khawpui leh a chhe vela hmun nuam deuh kan hman dan hi an ngaihtuah teh. Hmelma pain min bumna hmun, min sawisakna hmun, Lalpa Pathian min kan sawichhiatna hmun atan kan hmang zo a ni lo maw? Tin, chu mai pawh chu ni lovin zu te zu te hi kan duh em em a. Mi thenkhat chuanin mipa, Mizo mipa ah hian Mizo hmeichhia zingah hian zuin an tam ang te an ti a, mahse kan inphal lo. A chhan chu Mizo hmeichhia te hi an thlarau mi zawk mipa ai chuan a tlangpui thu a. He Lalpa Pathian tana ram lak chungchangah pawh hian an taima zawk, an huaisen zawk. Chuvang chuanin e kha kha ka ring phal lo. Eng pawh ni sela, zu te hi kan duh lutuk a, kan taksa ti chhiat zia te, min rum nasat zia te hi lang chiang lutuk. Kum 30 leh kum 45 inkar thi tam zia. Khang ho kha zu avanga thi an nih tam zia. Hei Cancer Hospital ah rawng kan bawl a, naupang te te, sorkar officer te ah cancer cancer na khatiang ah thi ta te la thi lo deuh te eng emaw zat an awm a ni. Chung chuan zu leh sa an chen a, an taksa in a tuar lo va, chuvang chuan harsatna an tawk a ni. Inawkhlum tih kan tam tial tial maw tih tur a ni. Chung ho inawkhlum duh khawpa beidawng te pawh chu keini Kohhran hruaitute pawh hian kan ngaihven lo va. Tawngtai sak turin hnenah pawh kan kal lo va, anmahni mi zawm si lo va te kan ti a. Tin, nu leh pa te ngei pawhin hetiang kha kan tu kan fate zingah lo awm ta sela. Khang ho kha a tanpui thei tur Kohhran pa te hruaitu Pastor te leh upa te nen an hruai dawn khan kan mualpho ang tih an hlak a. Khati an an hel chung khan an fate khan inawhlum an lo thlang zawk a, an thi ta mai thin a ni. Chuvang chuan tunah hian kan ram hi chhanchhuah tur a awm. Khang kan tu kan fate kha an in atangah chuan khang khan an ti sual hran lo ei ti mai ang. Keini Kohhran mite Pathian tana inserh hrang kan tih te, Kohhran a rawn bawltute hian tunah hian kan mawhphurhna a ni tih kan hriat thar a tul em? Tun naktin mai kar leh ah hian ni 24 ah hian Keini ho chu, keini Sefri ho chuan keini ho bul tumin Aizawl khawpui chhung leh a chhe vela chumi hmun fang tawngtai chu buatsaih Lalpa Pathian chakna rinchhanin kan tum leh ta a ni. Khang hmun bawlhhlawh ho a kha Lalpa tan a hauh kan kan tum. Lalpa than Lalpa mingin Lal Isua Krista thisinin tlinfai kan tum. Tlinfai an ni leh ngei ang. Unau duh tak tunah hian he khami rawngbawlna pawimawh tak mai, langsar si lo, kohhrana rawngbâwl, rawngbâwl a chhiar si lem si lo, na pawimawh tak mai Lalpan a nei chu khang hmun a kal ve te kha a ni. Haw lo kal ve rawh, i tawngtai ho ang u. Mi hmelma pain a sawisakna hmunah khan kal ila, chung ho hnenah chuan chanchin tha anmahni chu an lawm tawh lo vang. Mahse, a hmun te kha khang mi an kal tawh lohna tur khan a kal ten anmahni sualin hriatna an nei theihna tur tein kan tawngtai dawn a ni. Chuvang chuan Pathian thil tih theihna rinchhanin hma kan la dawn a ni. Tin, hei hi Pathian khawngaihna avanga hetiang hma kan an lak a, ka rilru he ah chuanin hemi ang chi tuna hmun fang tawngtai prayer walk kan tih ang chi hi Aizawl khawpui Kohhran hrang hrang hian tihna chang lo hre ta sela. Zaina hian emaw vawinia hian kan Kohhran ho hi feh chhuak teh ang. Tiin kal chhuakin va thianfai ta ila, va ti thianghlim ta ila, kan Jerusalem kulhchhia hi han tum ding thar ta ila. Aizawl khawpui hi tunah hian a thianghlim dawn. Phunchawng kan tih te rang va mual kan tih te hi tunang hi ni miah lo. Phunchawngah te hian thla vawi li vawi nga Kohhran hrang hrang hian rawng in bawl chho chhawk ta ila zan lamah te hian a danglam daih dawn. Unau duh tak biakinn a tawngtai kha duh tawk suh. Nangmah in ai nangmahni in ai tawngtai kha duh tawk suh. Kal rawh, khang ho tanna hmunah khan an hnenah kal rawh. Chung ho hnena chanchin tha hril tur chuan nang leh kei hmun hla kal thei lo tur ho ai Lalpan min beisei kal turin min duh a ni. Tin, hemi thu ke kan chhiar takah khan thil pawimawh tak mai kan hmuh chu. Nehemia hian hnam rilru a put nasat zia kan hmu a ni. Persia mi, Persia lalramah khan rawngbawl mah se, Pathian lam thlan zun a mi a nihna kha englai mahin a theihnghilh lo tih a lang chiang a ni. Keini ho pawh hian kan hriatchian reng tur chu Lalpa Pathian mi kan nia hi Sorkar officer thenkhat te af officer ni lem lo sorkar office-a thawk engemaw zat hi te hian an office-ah hian biakinah chuan Lalpa mi angin an lo kal a, Lalpa mi angin thu an sawi a, rawng an bawl a, mahse office lamah hian anmahni zia kha an thlak leh daih si a, an inchei duh zawng te an thlak leh vek si a, chuvang chuan kan kan ram nun hi a chhe zo tawh a ni. Hawh, zawlnei Pathian mite, anmahni miten dik lo an tap ang khan Lalpa Pathian hma hian tapin hawi leh turin a Nehemia ngei pawh lungngaina tapa chaw ang ngei ang khan kan ram siam than ina tan hian i tawngtai ang u, chaw i ngei ang u. Chu mai ni lovin kan dik lo zia pawh i huai takin i puang ang u. Chutilo chuan chhiatna rapthlak zawk hi kan chunga lo thleng ngei ngei dawn. Sodom leh Gomorrah chhiatna rapthlak lo thleng chhan kha anmahni sualna in Pathian thinur kha a tawng buan ei tih kan hria. Nang leh kei a sil leh dik lohna hian Lalpa Pathian thin hi Thinur hi a tawng but ve dawn a ni. Chuvang chuan hawi kirin simin Lalpa lam i hawi ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.